Clear tu te in zavain chi bai le vek kule voin hi August ni som pakhat kumsan hi som ni panga tho tran ni hania tun tu ma hian tun lai khovela thil thleng sang te kan bi chiang do nanga abik takin chiat na rap thlak tak tak thleng hriat tur om rol hian Bible shilo na sang alo nei to depo a thleng chho mek zel ni na langa midam tak chuan tuna hian chin chian na sang te an mu chho mek ta ni in alang an hriat thewangin hun top thlen don hnaya chuan Bible thil thleng tur sang te soilok aneya tuna hian a thleng chho mek bok ni hin alang karliam ta tang to khan Isua tui chunga kalna hmun Galilee dila chuan thil thleng danglam tak mai hriat tur a awma thil thleng danglam tak mai hriat tur a awma chu Galilee dil tui hi arong ain thlaka tuna hian asena ain thlak chho mek ani kan hriat thewangin Bible po tui thisena chanchung chang hi chu hriat tur alo om to a hewang hian mitam tak chuan tuna hian Galilee dil hetianga atui rong aronin thlak thutawang hian thil thalo tak thleng tura ngai na an nei chho mek zela hun top chin chiana nga an ngai bok ani amairo chu tuna hian sain chuanen shilfiana anei vele tho boka kan hriat thewangin Bible thil mak thleng tam tak hriat turom te hi science tamatang hian shilfiana om fo thina amairo chu kan hriat tur thil poimo deuh mai pakhat chu science hi pathian atanga chuak tho ania pathian ro puizia tar lang tu pakhat ani tuna hian Galilee dila thil thleng mek ring tu tam takin hun top an hai to zia entirna nia an ngai chu kan endon ani. Hello people, look, I am in the Galilee Sea. Look, the water is red like blood. Look at the water. This is a very, very bad omen. Kanin takang khan Galilee dil chu tuna hian asen chho mek zela hei hianin mitam tak ngai ven a hloa tin khovel to ba nai niang tiang te pun rindan an nei chho mek zel ani hei hi August kumsan hi somni panga thlatir lam panga thil thleng kha ania hetianga asen chana hian mithiam ten an soilan chuan pat ek sen wanga tuirong hi in thlak danglam angin soifi anna han pe ani pat ek algi hi Botryopsis brownie niin an soya ti chuan hetia tuya omawang hian niin a chun rual hian arong chu an thlak ta niin an soi ani amero chu hetiang hian soifi na sang oma sela tunei tu te roin hetia tuirong hi an thlak ta awang hian alom pha lem lo ni an soya mi hring hrisel na tan le tui chunga cheng nung cha te tan a hlom pha lem lo ni hin an soi ani Galilee dila hian tui chen po ala him rang ni an soya tin official te chuan tuna hian thil thlen dan hi uluk zokin endik na le zirchian na an nei tur thu an soi bok ani he thil thleng hi thil thleng thin wang tak mai hania chuwangin mitam tak ngai ven a hlo bok tuna hian helai hmun tlo tu mitam tak khwal zin te chuan thla la in tin video te pon an lan saboka social media lama he Galilee dil tuirong in thlak rong senta hi a viral na sa a mitam tak ngai ven a hloni ti kha kanan tar lang ani tin Bible po tui thisena chanchung chang hi mu tur le hriat tur a oma abi takin thupuan bung som paruk chang thum le chang lia kha nei ziaka apani na chuan aberbu chu tuifin riata alei bua ti chuan thisen mithi thisen angmaya achangta a tuifin riata nungcha omzong chu an thi zota a apathum na chuan aberbu chu luya tele tuikhura te alei bua thisena alo changta a tui vantir ko chuan ommek le omto nang mithiang hlim ro irel dik ngei mai
mi thiang hlim te le zol nei te thi sen chu tu te chu thi sen in tir ve tak thi sen in tir ve tak thung hi inom reng an ni ati ka sia ti in thupuan bua hian an ziaka hi tui thi sena chanchung changa Bible kan mu chu ania helo po hi mundanga te po in ziak om thowang amero chu khami bi ka chang ringot po khan ngai tu zui tur tam ta khom theo me tin tuna Galilee dil thi sen rong ang maya changta hi enge ingai ve dan le sainsin an shil fian dan hi pomzong ani em nge Bible ina hun top dona thil thleng tur sang sang shillok na ane zinga thleng dikta anga ingai zo comment section lama ingai dan milo share tir ve do nia ole tuna ve thung chuan tun nai dewa vana thil mak tak tak an mu te kan bi chiang ve le donanga tin kan share tur poimo deu mai pakhat chu top na ni lo thlen hun tur na ya thil thleng tur Bible ina soi kan shiat karinga tuna hian kan tarang ve le lok donanga Luka bung somni pakhat chang somni pania chuan tiang hian anziaka nia te thla te arsia te khian chinchiana mak tak tak alo omanga leya po tuifin riat phone le room hum an shiatin namtin ti ngai na shelovin anmang anganga tin anziaka tin kan shiatur poimo deu mai pakhat chu top na ni nai ti shiatna pakhat chu Luka bung somni pakhat chang somni pania hian hania nia te thla te arsia te chinchiana mak tak tak alo lan tur thu Bible in asoya tuna hian video clip kan en tur sang sang te hi Bible ina soi chinchiana te kha ani thengem ti chu emani thewin ngai dan kan siamanga amero chu tunlai khovel clear chuan thil ni thei ni in alang olem hasain tuna hian video clip kan en donanga ti chuan kan en zuwa kan ngai dan te kan soi chun zom le don nia ole video clip kan en tak kha Chicago a lak ania tun hai dewa thil thleng ani kan en tak khang khan thla pani chu wana ain lana chudi lain a then eroin pathian atanga chinchia na niin an soi vele thung ani ole kha kha Bible ina soi thla te chinchia na pia soi kha ani thengem hemi chungjang hi chu kemani thu ngai dan ka sim le donia ole tuna ve thung chuan video clip tang kan en le don ani kan en ta kang khan ni en dan ni zung kal dan chu andang lam khop maya khatianga ni zung kal dan kha kan lam hukher lo mai thei tuna hian USA chuan thil thleng danglam tak tak shiat tur atam chho khop maya an ram khu an thak danglam chho mek zel ni in alang ole kha kha tunlaya thil thleng danglam tak tak Christian te baka mitam tak thong tu le mitam taken Bible ina shillok chinchiana sang sang wana te kan mu tur asoi kha ni hin an ringa emi chung changa hian enge ngai dan in hei vele Bible in shillok na nei hun to pa thleng tur ni le thla le arsia thleng tur te asoi kha tuna hian thleng ta ni in iring ve em comment section lama ingai dan milo shetir ve donia tunruma tan chuan khati zong kha haniye